Ole kan channel min lo hlut sak tu te in zawa in chi bai le vek ule khongai takin min lo share sak le ram ulangin min lo like sak bok thei ram chuanin kan lom via wang boina kara mangai na ziak tu sirem tluanga bungli na khwal thu thang le ar pan chuk apune ti ang main phuma te chung le puranga te chung in kara thuwak vel chu apung tuala chuti lai kara chuan an ni chung ve po hian an lam tang le an mel ma thlir har sa an ti tel boka an lorin phak bak ai da in an chanchin chuan mitin ngai ven a hloa puma ina chuan pukola alenga pukola chuan zolipa in chanchin hi rin ai takin mi te beng averni in alang hetiang konga hian mitin mai hi kan inrol ve lo na tura kan inrol lutuk ni in ka hria mi chanchina kan inrol ve hian poi khoipal a ol riau maya hei hian kan namzela niam zia atilangani ati a khu zui deuh bara puma chuan ani khop mai a mero chu kan chunga tla ani miawa adu chuan lo soi ve mai se keini chuan poiti theipon kan omin ka hrelo kan van duai aya ka ngai ve mai ati ol sam thena pisiami chuan a meizuk tur azial mal mola pukola hena chuan kamei hi anema ka du tok chawani izuve du lom ni ati pukola chuan hanzuve chinang miang ti pa in meizial chu ala atran kaya apak tala puma chuan tite da ila pukol I in mun chungchanga in thubuai kha enge in anto kan thubuai nen hian a in thumun hle mai ati pukola chuan hei kumni mel amu thel to maya kan lati fel lo chu ani eng tak ang imole rin a in thubuai nei hi do thei alo tul khop mai ati a meizuk lai zial na le khal chu chem hlum tumin a chem phura pisiami chuan in then om tenen chuan ram ri thua in buai ani si in mu anuam lo deuh lo mo ati pukola chuan atir lama kha chuan ka hre thiam lova in mu po anuam lo dewin ka hria tuna hi chuan mimal in khing kan ni lo ti le kan mun le ram chungchanga dikna neya kan in hriat ve tilang turin kotin minrel sak mai ani ti ka hriat thiam nu hi chuan in then om khoven na thlenga hong tir ka du to lo kot lama in khing bur mai la mimala huat na chan tur ka nei ka hrelo ati chutiang taka an in khin na pukolan ala zam thei chu makti in puma chu ameng phok deuh hru pukolan hena chuan eng tin chi amo ingai ati ta hiala pukola chuan ele ram neya kan in hriat ve dan a in millova chu kotin aching fel mai don ti hi kan ngai dan chu ani mai mimal taka ka khing puite ka huat le kom serin engma kauri atu don lo ti la alang chiang boxi Trul lova rilru lo sen vak ka du lo reng kod ro rel na chua huna athiam zok an ding chang mai don ani dik lo lutuka an relte ani aro chuan ka apil le mayang chutiang ani lo phei chuan ko thuthluk na chu eng po ni se ka pom mi ang ati ama la chu anui huawa pisiami chuan ingai dan chu tha ka ti zong takani nui chung hian alo ti ve chuta khoinge thingpui kan lumange ti pa chuan athawa thingpui lum turin akal ta ngala pukola chuan atira chuan hetiang ngai dan hi kanei phabi khau lo mai ma se dan kalmang hремite ka zo vel na atangin hetia ngai dan siam mai lo chu ti theidang engma kan lo nei lo top ani ti ka hre chuaka aha dam thak khopasin ati puma chuan pukola ngai dan chu dik thei veu donin a hria angai tu azui rawa pukola chuan zolipa nangni po kadin mun kalpel to ding ve tho ni in ka hria chewa aha dam zonga thillaki ti ve ma teu nuam dewani atira chuan then ompa chu chempuya wasa sok tak mai hi kanapa anua ka hria thiam nuwa ero zong aponga puya lo thin rim le mimal taka lo huat ringot asot lo zia ka hreta karil ru ka thak lawasin atile ta zela aphur tola puma chuan pusoma nena kan in ri lain engma kan buai si lova puranga chu atimak ka ti khopasin ti in thudang deuh aphu chuak le ta pukola chuan heti zonga ingai hi ka hlau deuh reng ani chuti lo zong chuan thlir ve ma te pusoma hian apata siam nu hian kumli tlong heram hi aneya iram aru ani chuan kumli kalta khan ibuai dai to ti na ani chu kan tong ri chuak le lo sela
ke ni thian thakara riat ang soilan vek hi tha in ka hriat ruk dan chuan puso ma hian a huan apata don lai khan tuna in chu tak hi ita ni in aringa ma se aram alorem thabok nen ate tel tir tamai ani ome ati a an thu soi chu midang tu ma in an reve lo ti hrengreng ma se pukola chuan a o chu a han ti zoi deuh sup khera a thu hriat awang chuan puma chu a ling ta phata pukola hena chuan e heu chutiang alo ni mo kan ram huan chung ani ti puso ma chuan a hriat phot chuan min nei sak theilo reng ati bung ta vut maya chuti lai chuan pisiame chu thingpui choin alo lut ve mek boka a thian pa ril ru saput awanga nui huaw chungin pukola chuan chu po i khak thel le ta i thin lunga ita anga ingai apiang hi ita ni se khovel pum hi inein i pum bil dai to angle dan manga anei tu ni na nei apiang anei tu an ni jok thil mak po ani lo pusai ateram kum khua a an lo ta chei thin po arukin mi in an lo pata saka a chan len dei kha ti chuan iti sual laka i har thei to em ati a pisiami jok chuan alo ni don tak mo mana kan huan po lo pata to ila chu tuna hetiang tak hian kan boi lo tur mami pa kan thiam lo alo ni jok te chumale pukola hi ilo ron har ani alo ti a puma ril ru chu atlom ngai dewa ani po hian tun hnaya a hriat chop ve mai bak ani top nang khoya ron tlak wa om bik su ron tlak ni se tuna a in hun buai po hi apum pal layang ati a an pathum chuan an nui ta hama pisiami chuan nui chungin ani le boxi dan ang ti fo hi afa buai thak em mi fing le mi mol kar ati hla zo vek ani ati a pukola chuan ngoite zualinu puranga din huna hian dingta ula kot po in apom sak tur pata hum ran chungin thiam chang tura in ngai nget ta thlapla dan soi sel zongin i tong lo mai thesin ati pa chuan puma chu awamel zawa puma chuan ngai tu amuk nei mel fe hian awamu a puma chuan aril ru in thiam lo chan mai po alau ta dewa ma se atlom ngai ri em maya thilkal mang man thiam to tho ma se atlom zonga tong chua chu adu mai ri lo alo be se ril ru ber chu engma ani puidon chuang lo ti ala riat si lo sum le pai chal del dewa dan themi roya thiam chan dan zon chu ani puma ngai to alai hria ni om takian pukola chu aron tong chuak le tapeka afiana evidence anti david hi kan nei that si lo chuan ukil thiam eng ang po ruai ila a har fatang kot a in khin don chuan atu ve lam tan po hei hi apoi mo berani a han ti zui le a chuti lai tak chuan zuali alo nuta anu chuan no ruak chu khom turin atir ngala pukola chuan zual tei tak hi chu o fa panupui nei rual han nei ve to ila mawatan kadu ngot mai che ti in zuali chu alo fiam luta zuali chuan pukola hi iti horo ti hlak pa in no ruak chu asenga akal le tamaya zuali hian apa te thu soi chu alo hriat ve de riak rok awang chuan aril ru a beiseina thar anei phata a aril ru in kapa hian thiam chan in ring lo sela in soirem dan zong mai sela dika in hriat na chu din chua pui chak om hle ma se tlom hun te chu a om ve thei tho si a khutiang ram ruak enga ma po ati hlei lo chu heti taka atang ko mai hi apoi te e ati vonga thiam chang lo jok ni wanga tlom ngai lam chu aril ru a alang ther te lo pukola hotak nu chuan zuali chuan angai tu angai bok chu alola ngai tu arenga herliani manga engtin motala an chung ko thu boi chu ti dang lam thei be seina te thleng chuan ril ru thar aput pha tang nge a pisiami hi nuril ru tluang tak mai mi te elrel na ril ru po polo chi tak le mi thin tina zonga khosak hre chi tak mai hi ani a an thil ton awang chuan aril ru anuam theilo a chelam le amoi lo lam apiang an ma ni ai ngai bela chu angai tu ana lu tu le ti boi fo thin tu chu ani hei wang te po hi ani ang kholaya po mi te in bia mai amu de hian an chung ko chanchin soya angai bel rilu zel to maya a om anuam theilo ni khat chu MACP thil ti khom na hian pisiami le herliani chu anin mu fu a aphu sapola an tan lem lo awang in midang rik loi lai chuan dailima thudonin an ti a pisiami chuan
heri hi chu pasal nei to a I thamange ti in nui chung hian a fiama herliani chuan pasal ka nei dain zualte in komtur anei nang kan la nula don chawalom le nui chung hian ati a pisiami tong chua le ma chuan herliani bok chuan zualte nei nu a ka nei ve chawang ati le a ama la chu anui tak ara pisiami chuan khoya zoli te angin nei ve turwa musu ati ve maya herliani chuan pisiami chu zuali din mun hril vek mai tha in a reta dewa pisiami hne na chuan mu lova kan la don ani chuan zuali hian a mu sa reng ma se in sual em maya pasal po in nei tir thei don hleinem nui chung hian ati a pisiami chuan herliani thusoi omzia a rethiam ngal veka zuali thian bulber ani awangin engkim hriat sak tura herliani po chu a ring boka herliani tong omzenei tak chu soipui tur nge ngoisan tur ti a hriat thiam mai lo awang ero chuan nel om taka nui mel pu chung si hian a tong chuak mai du ri lo herliani bok chuan nusiam meichia hi chuan mipa ain nu te hi kan po nai jok boka pama hriat lovin zualte chungchang soipui che tha in ka hria zualte le maki mate hi po then har sakhopin an in du a eng emo chen chu I hriat pui ve tho kha I hria em in nei te hial lo du se nangnin lo phalta si lo ula an du ang hian an kal tlang lui tho mayangem ti thleng hian ke chuan ka ngei tu thin nang po zualte nu ini tlatawang in a har sat na te hi chinfel sak theilo ma la a hriat tal chu hriat puite zualte I ka khongai em awang in ka hril top mai che ani hi ati a pisiami ril ru chu herliani thusoi chuan a khoi hle ani ti a mela tang chuan a hriat theya pisiami chuan hriat phei zong ka nei ve ngei maya ma se I hriat ang phei chu ka hre hau lawang zualte le maki ma inkar hi tuna chuan fiam thu tak ngial po in chunga soirik ani talova engtia ti tur nge moni don ni I pama phei chuan hria sela athin ur khopang ati ngai na tak po ka hrelo ati a herliani chuan ti ngai na awang khopin karing engpo ni se ka hril vek du mai che ania ati a mundanga akal santa a pisiami chuan herliani chu a en zui vong a athu hriat chu a lorin ril ruk sa reng mani se a beng hriat ngeya soichu a hanni tak mewa zong arin ain alo lana a nilengin a engti thama a tho zui theitalo MHEP in ti hlimna ni chu khamlo takin an nilenga tlailama roi an the zo nuwa an hodar ta a herliani chu in lampana ama chawa akal lai chuan aril ru in a thian nu din hun chu angei tu azui neu newa nusiami hne na athil soikha tifu nge kani ang tifu lo o zualte tan har satna ka siam pha angem tong theilu tukni ka hlo pha angem apoi love ril ru chetaka soika ni lova chuti anekin zualte tana ka du sakna san luat wanga hre chunga soika ni kha apoi lo ti in ngai tu amuk tak chunga akal lai chuan rin lo takin makima amuta lo maya makim kanin mu chu kawan lom em thil hril tur thadeu mai che kanei I hre chak fiawang nui chung hian ati a makima chuan soiphot la a that le that lo chu kan la hre chomang chu engama ma hawa thadeu ti ngot te chu ti in nui chung hian herliani chu a changa herliani chuan voina MHEP in ti hlimna ipizon hual nen kan in bia a in chung ko pani thu boi hian zualte le makima hi engtikong ma in a pot then don lo in ti sual phei chuan moi taka in thaliam thei kha in tum lo zong in an kal dei thei kati ngat kha ati a athu soi chuan makimaril ru chu trek sok khopin adeng ani ti a hria a makima chuan em a che chu ti kherin enga nge isoi har sat na ti pung tu in mai thesin nui chung hian ati a herliani la chuan chu tak chu ani chau chua ka tum chu ka chau chua tum ka chau chuak zo talo ani ero chuan har sat na in ol samna a thengang ti karing thlat ati a athu soi makiman a hoder vel chu lom om ati zong daya an in then don chuan herliani chuan makim zan ina kan thian za ho kan in mukhom dona zoltei po kalo hrilang a hriat thoi lo chuan anu laka om dan tur thiam a har du om e mai ka soi to ang khan har sat na hi tlan chia san thei chi ani chuan a chin fel na chu tlan chia san ani a ma se ani tur ang lu chila chin fel chi a om ve thowa in har sat na po hi chu tiang chi chu ni in ka hria ati a an in mangtha a an in thenta a maki ma chuan herliani thil thril chu angai tu azuya
aril ru in pisiami chuan puma a lo hril ta sela eng ti chi in nge a khosakanga eng chen tak zualte tan har satna siam sak duang mo keini pahnia tum lo ti ru sek ve tlatna ringot chuan puma te nu pa ti chejovin kong thazok mu pha tak imo a har sajongin thilkal puita se eng ting tak omzui zel don nimo ati a beisei asang hlei thei telo hun in her chuan mihring nun thil chi hrang hrang aron her chhuah pui thin ang hian maki male zualite in kara har satna mo chuan ze hrang hrang aron chhuah ve zela mangchang hria in engkima mason na thar an char zel ang phei chu ni ve sela maki male zualite hian remchang leitur an nga ta ve ang tutiang lama hruai thei tu tur chu herlian ni chau chu ani si rilruna ti hriat tak maya thut thleng seya makima tluzal chu herlian ni chuan lainat na thinlung nen a thlir renga herlian ni chuan makim mi pa jok ma ni la a hnem tu tan ke meichia te lul hi ka tang lo theilo ani hi iril ru beidon na zong zong lom khom la thir deng in thir phek thir muma a ser thin ang hian ilungai na hlom khom chu beiseina ram thirna tarmit atan cher chhuah tum ta che tran kho ve e lo laka hi zong lungai na hi huang taw deuh ania ati a maki ma chuan khovel zin kong hi ka ar kho thim dai mai ni in ka hria ma se chu chu ka tingam don lo ani chuan mihring ka tling zo lo ti na ani don boxi a minga ngot chuan thi chil hi mi huai sen te lalukhum beisei ani ma na ke ero chuan nun pui hi mi huai sen hrat kho kheng te ta ni in ka hria a eng zok zok po hi chorol lo ve ve ma ni se than lo thei ani si lo ni khatin nidang a her chok le zel tur hi katan zong hisap phak bak ani e ati chuai raya herliani chuan makim khovela hian mani ze lo thak khopa danglam thei tluka ngai ne phi keizongin ka nei love mi pa ini a chan chu engwang po ni ro se nangma hian mi pazia lo ta ni a ka hriat hun che chu thian anga ka nei na che bo hun ani mai hetiang ini don chuan tuna I har sat na hi tong lo ma la mi pa ngai nu na hian har sat na hian mun a khwar nget ve thlat si a engkonga ma I lo lak don lek lo ti na alo ni don chu okisang lam lek lek hian ati ta ngat maya chuta zet song maki ma chu a in ngai tu harta maki ma chu amut na thuthleng atang chuan a tho chuaka maktimel taka herliani en reng chung chuan hetiang takin meichia in rilru in lo pulian theiang ti kaloring ngai hlek hleinem tuna zong ka hre chuak ta ka phur thar thut mai ati ta hluta herliani chuan avalom om ve hetianga rilru I so son hun hi ani ka beisei chu ma se I phur zo paule ingai tu na kha veng thala rilru fim tak puthi nang che mihring nun hi ati hlim om thiam apiang mi van nei an ni mai mal somna mal tlat le vantla beisei tu apiang hian beidon na khur an lu chil fo har sataka mal somna tho chwa hian hlimna athlena ati pung le zual tur po in finna akeng tel thin ati hlap hlapa maki ma chuan nu in afa te thon thu a rila chil khi far du khopa naw pangin angai thlatui ang mai hian herliani thu soi chu ngun takin angai thla a aril ru a khoi hle mai a zafina fing tangang herliani chuan abu lu chu hun lai chu haimol heklo maki ma hne na chuan inuna thil thleng reng chu engpo ni se pom phot mai la chuti rual chuan ipom chin mantang kai thei tur apiang thliar fel ngal bokla adur lam a in a eng lam hoilui thlat la chuta imizia in a phak to angzelin ke ipen ve thung don nia chuti huna chuan eng har chat na po tokla ido theina le hun I me rem thiam phot chuan inun ta thiam turin har chat na I choru veng to mayang a han ti zom le ta sata a hriat thiam wang nge aman phak lo wang nge la hriat ni su maki ma chu anui ringota herliani ngai chan ber maki ma chuan engma asoi si lo awangin herliani bok chuan nuira ra chung hian tuna zong lungleng theidin huna iding ta lunglen na hian zemak deuh anei ni in ka hrethin lunglen no triau khopa lungai na in mi adel hian lunglen na hian zia chhuwa theilowa rilru to taka thol ruk veng lo la in lunglen na in azia achhuwa thei bok heklo ati a nial don chuan maki ma chuan herliani thu soi chu dik ati rilru deuh boxi chu mai baka ama din mun nen po in milria win a hretel boxi nen soizom mai tur po a hre theilau
herlian ni chuan aril ru in heti tak hian maki ma hian zualte hi alo duang ti rek reng kaloring phak lo ke ni ila ka tlom ngai don te reng nen zualte hi a om let ling zo mange ati neu newa aril ruwa lang ang han soi chuana hun ani lo ti reng na in chutilam chu fiam thu tala han rol chin zo acha kher mai maki mala angoi runa herlian ni chuan nusiami hian zualte ne na mania ka thu soi kha a hril du iringem hril zong a hril du chia chu ka ring lo ma se a thoi talin a soi chua du iringem ati a bandeu chuar hian maki ma chuan apa hi a hlau em maya apa riata chuan an soilang hawin ka ring lo me che fa le nu te hi chu in inkar azim big em maya an nu fa hian a thoi tham tala an soidun chu ka ring deu ati a herlian ni chuan tongka in la soidun chi lo ma se nusiami chuan a thup thei ka ring vak ri lo zolte ne na la anu ne na ka soidan nen lam nen ka hril veka aruk tal chuan in ngai bel ton na zong an nei em ang meichia hi zongin mani tana poi thilte hi chu kan zep thei viau takna in abak hi zong engma hi kan pai hle theilo ati a maki ma chuan herboy engwang chi in nge ni zualte nu ne na i han soi chua chan ti in nui chung hian a han zota herlian ni chuan in chung ko thu buai a hian in pahnia in kar thu hian omzia nei phasela kati a chu chuan a thazonga thil a her chua puipo ka bei seibok chu ka soi chan ni berin ka hria ati a mela chuan in ti thei mel alanga ma se maki ma chuan herlian ni mel chu a nc lo maki ma chuan iti thatak set ani chu harsat na laya thian tha nei hlut zia nangma hian alangin ka hrethin ati a soi lai mel en chuan ti mai le fakder mai ani lo zia a hriat theya chung ko boina in akan kai boina dang thel tumin herlian ni hi a phi boi hle na in a ma sut kuak chu harsa ati hle a maki mele zolte te pani phei chuan herlian ni hi an nu le pa te ai ma in ti lung ni lo an hlau zo kani zan khat chu herlian ni te ina man mo zet hian zolte chu aluta a thoham hama herlian ni ne na chuan herboy ramidam lo kan tur anga in soin helama kalo pu du thei sha mani ati a herlian ni pindana chuan zolte chu khuma amuzala herlian ni chuan zolte inu chuan ka thu hril chu engtin nge angai in soidun to em nui chung hian ati a zolte chuan phur set hian kha lom mu che ka chak em chan chu atira chuan khatianga elo soi kher kha ka horil rukhop mai che a ma se anu a zong iti tha ka ti le talu tu ka sin ka pa phei chuan a hriat kan hlau nu fa khop maya nangin min hril ma khan kanu in a soi thoi dawa nu te mani se ka zak ang renga sin o athu soi mel chu a hlim awang in herlian ni ngai chu a tha thokata herlian ni chuan ka soi to ang khan khatia hril tlang lo mai kha karil rukna are to renga ni enge omzia neya irin ti in zolte ngai dan chu a han zot zuya zolte chuan kanu chu amin khop mai ipa hian khin boi thal hi tumlo sela an chu boi ber ramla khu akuma kut kan la thak lo na lai le engatan ma a kan ti lo ni in alang si a ati nge a ani chu min sa anga kangai kapa hi amin theyangem ti hi ani taber mai ati a mela lom na le beidon na ain lar thak zut mai boka herlian ni chuan zolte ti dan thadau mai ka hre chuak ta ipa min tur chuan mirem chang kan zon atul ni chu inu le ke aya thatur tu nge ni ang ipa kom ngai zong le amirin deuh tur tu nge i hriat ati a zuali chu herlian ni thu soi chuan a khoi fu khop mai limhmel se thian ani don takmo chu tiang zong in kalo ngai tu ngai mi alawa i rot na chu tha ka ti kher mai ti dan a om mai theiani ati ta zunga herlian ni chuan a thian te pani ta na thanem angai zia le antana thatur zon na konga atlom ngai zia hi alang chiang tola puar ak ver therle thian te thlim mang ani lo ti po alang chiang hle ani zolte chuan herlian ni tongve ma chuan kapa hian thian tha anga chalngam tur hi chu anei ve nil ni in ka hria a tu nge thaberang o e ka hreta pulo rahi a thaberang ani hi tun ma lampo a kapa ne na zu in dun thin tuna an ngei to nu po a lein ko mai sui zel le in kop tlat an ni a ani hi a thaberang pulo rahi ibesem ati a o ka chuak chu azang khai wa mai herlian ni chuan
beshe te nang ani phei chu kanel zong mi tak ani in kan biak chan thlenga hril ngam tur mi ni in ka hria asin tu po ni se eng mi po ni se indin munin amomo miau si chuan biak ngam lo soi thei ani donem ni ati a zoli chuan herboy ilaka lei ka banem ta hle mai engti chuan ka rul ve don cheni mo ati a nuira ra chung hian herliani chuan kalaka rul ngai lei ibat ka hrelowe midang tran pui theya kala om hi thilnom om ani a tran pui ngai jok din huna ding ni ai chuan anuam sok dai ati a athian nu fakna o ka chu adik po adika chu herliani po in a hailo athian te phur ri chu a hria thiam sak e mawang in herliani chuan kan thil ti tur hi khek muan chi po ni in ka hrelo naktu ka pulura te office lama ka velenga nga soi arem chang berang midang hriat lova soi pui nge tha in ka hria in chanchin po a hria thiam tur tok tal kan hril lo chuan a poimo na a hre phalwang ti a hlo om si a in hre thiam ani ang chu ati a soi ang ngi chuan herliani chu pulura te office a avakal ta a pulura po chu awa morem chang theita a herliani chuan pulur kalo len chan pakhat chu mak iti viau tur chi ani ang ti karinga mipui tling china ka ngai le tranpui ngai te tranpui du tur china ka be sei ini a ilo hre thiam ani ang chu ati a anui har hara pulura po chuan nui chungin enge moni tamai mai le phailam atanga ile kha thon mu ipai troi zo me ulowem ni han soite paula in tranpui thei ani chuan a thei ang angin kalo tang ve ang chu a thil zir a zo don to reng em ati a anui kur kura herliani chuan chutiang lam ani lo keima chungchang ani lo ma se irin ang deuh chu adik tho mai englo ania ka thianu zualte chungchang ani thil pakhat ti saktur in ka ngen du che ani ati a mel chu a thu tak tak rio awangin pulura po chuan herliani thu soi chu anga event ta deuh sota ti tak jok deuh mel hian pulura chuan enge ni ta reng ati a herliani chuan i thian pa puma le puhrang ate chung ko boina kara hian maki male zolte lo in bat nok ve tlat mai hi ati feldan kong ka zon puya ka ti thei bak kan thlenga chumi atan chuan ka pundu che ani ati a han ngoi le ri a pulura po ati tak mel ta riawa herliani hne na chuan te dai dona karin la ulam takani mi nula tlangwal kara enge mo kalo soi ve ang le nui mel pu deuh chung hian ati a herliani chuan maki male zualte hi in then thei tur ni in an lang lova chuti lai kara an chung ko ni berkher kota in khin tumin an buai ani boxi a hetiang ani don chuan an ni pani in then thei lo chu an in ru tho thovin karinga chu wang chuan puma a i thian pa ber al ni boxi nen aril ru min saka in rem tir dan zong turin ka du che ani ati tatol maya pulura chuan awamak mai thin ve i thu soi kal mang chu ka hre thiame puma te in kara remna siam turin min du ti na ani mo remna siam tu ni chu a phur om khopang kan ti theite a om ani don ngai chuan ma se kha le chen idik na tilang turin atul ang angin malamai ro ti in kalo fui ve ngar thin si a avalet ding don ta ver vur ve male ati a herliani thu soi chu angai poimo ani ti chu a mela alang reng mai herliani chuan kati fu nge mai nang tuka herem na siam na thok tur midang an omlo ti na ani zok chu nang tuka rem chang le puma a rilru ne thei tur midang an omlo ti ka hria alom ati le ta zela pulura chuan an ram in chu hi in phel tamai se ani lo le puhranga hian kian tamai se a fel thei tur hi ani a thu rima kot pui thleng lo po hian a in soi rem thei dan a om ve tho sin male chehleka kot ti ur mai thin hi a fel berlem lo sin male ati a herliani chuan in soi rem na iti chu lok adalat anti hi amni kala hriat ngai lo thil tak ani i soi chu chutiang manga ti fel thei chu ni se kawan ti pui tak em ati ngoya mason theta a in hriat awang le pulura mong a hiat fu to a in hriat awang chuan alom khermai pulura chuan lok adalat ti lampo ani lo in soi rem na kong dab na lam ani zok ma lok adalat hi chu sarkar siam ani a kot lama thubuai soilai chin fel puina na malakna ani in thubuai neite in rem tir tura malakna manrua ani kota thubuai rei tak tak soi ai chuan lok adalat lama kalhi mitam tak chuan an thlang thin in rem lote in rem tirna ani a
a pathian thu khopasin ati a herlian ni chuan ani le ati dan dang iti ve chu enge ni ati a pulura chuan thubuai nei tum te khan in soirem nan kong an zonga an thubuai rem tu tur chu an rem ti ton na ve fe in an mirin zong an ruat dona an thubuai soirem tura an miruat te chuan an thubuai chu an rem sak tamai thina ni ka soifia tum luata ka soi kuai du a i rethia mang chumo ati a herlian ni chuan a ria thiam chi alo thu a soi no a alo tan pui thei don awanga lom thu a soi zo in pulura chu a chua santa a ole khati song kha bung lina alo ni le ta a khongai takin min lo like sak ula min lo share sak le ram turin kan non ngen cheu a ngai nom in ti zong ani ngai kan be sei in zawai chunga lom thu kan soimol molani